le voin chu ni po asa thakop maya khua atha ei voina hian ko mun kan ti fai me ka ti hian abul hi thata ka ri hur angai thina hian ko hi zong ta kung ani ti hian abul pai te gun kan han sia hian ko hian tilai ko abul hi anti fai do na ni
hiền khóc máy ta hiền nghe một giật cần xem tu ra ngay yang hiền kal cua lila balhla kan phun hi ai in tia lo khop maya ai chu lian an lian to khop ma ai ta hian sahal nu em mon he wan xuống chu aron lu chia lawa tilai bai beng bul hi chete ain nora ma se atui lo wati deu niang kalson le hun danga thil dang ti chia ta nei lo lawa ken balhla hi kan phun chawa kung khat kung li en tlar chawa ni tikhian amol hi arai chho dewa tison limbu mun hi limbu mun khania heng lai ru lai po hian limbu kan la ching khat tek dona tichuan a chhak lampang cocoa mun lam kan kal le don ni heng lai limbu kara hian tihian balhla kan han da limbu po ara lo la hun lo deuh te sen te hei ala sen te deuh te omani hi hei kena lian deuh to hian ati dai hlim tu balhla kan han da hei hian lai te hi ta po ama hian limbu kung ti dai hlim turin balhla kan da ani limbu hi ara kan la lo zo lo dewa maro churon par le tan to khang hu balhla hian kar khat lai dewa khang hu te kan da balhla te kan da hian heng lai chho hi aruak chho hunga mogan ti mai theya kan thil phun ho balhla te cocoa te ala lang tham lo dewa hei hian limbu po an phun bel zela hian hei cocoa ani hei hi balhla hei lungpui be chanin mai ka tu ekatia to thakop mai hei ta te hei hian lungpui a hian a zamanga ara an zuwa don ani hei tihian fu kan phun dara hei la khui thei te tisan he tihian amol hi arai nuam tong em maya hi tilai hi thlam kha ni boka lungpui hual khian mai chi kan tu ani tihian
an han la kual zelanga hei hei hi fu kan ling kan ti don nghe ni kan phun kan ti don nghe fu phun na ti gan limbu te kan phun thar om ve le zela han ku ti lai ku kan bul tan na khang hu kung lian om na kha ni ku zoom hian a fia lo tlat zela hian hei pawh fu an dah hian khang hu kwa la khuih thei tuan taวันที่กันซ้ำเราเทปะคอลอาริเด้งเชงดูลุตุกะเห็นนี่ก็ข้างหูลายปล่อยกุ้งนี่กุ้งทุ่มหลักขุดไทยแน่ก็แน่อินปอยน้อยไหมนี่เห็นที่ติลายทำบุลเซสุขีจะแม่ตูกันหอนดอนนี่ที่ส่วนทำบุลเฮียนผู้กุ้งเลียนได้ไหมเอามาผู้หงที่อาชีพตูรินกันละจวนนี่ก็ทะเลนั่นมั่งเรื่องแม่กันนี่อันดำส่วนสวกดอนเห็นอันช่วยเราว่าเฮ้ยอะไรตัวนี้ไหนตู้ที่เอาถือนะบริหารเจ้ให้กันฟุกคุณมาสักนี่ไงจะบอกให้ผมเชื่อเรื่องนี้ว่าแบบไล่ที่มันก็วัดตัวเราไม่เอาแบงค์เช่งไหมก็เห็นแต่พอก็ที่เห็นนักกินอ่ะก็ฮีอันมานี่ที่ได้ลิมตัวบัลลาเตฟูกันพุ่นมาสักเข้าตรงตาเนื้อก็ตรงลายตัวพอสอมนวลแล้วนี่ที่ชวนให้ก็